Perfect World episode thumna kan clear ho dona khongai takin min lo clear chua sakle ram donia si haule si en fengte an lo langa si hau chuan si en feng hne na chuan tuna tang chuan he blue eagle note hi kan bula acheng ve toang ti in asila a mingatan zairo aphua taboka si en feng chuan he sawa hi kan pathianin min peya kan en kol sailian turani atia chuti lai tak chuan si hau chuan zairo tak sa chunga power chak tak mai lo lang chu a hmuwa chu si en feng chuan power special tak ani thu asoya chu power chu si hawan aman thei thu te asoi taboka chu thu a hriat chuan si hau chuan a practice tanta na sataka a practice nuwa chu magic power chu alo mang thiam ta a chakna alo pun pha tabok ani chuti tak maya si hawan ma ason chak chu sian feng chuan mak a ti hlea a chan chu he technique hi zirthiam thuai harasatak ani wang ani stone village pasal thate chuan suani sakai bak nei thina mun chu an thre chuak ta suani sakai bak nei thisen la tur chuan an kal ta a chan chu a thisen hi a hlut em wang ani pasal thate hi si hau hian arukin alo zuiru reng hi alo nia tin pasal thate hian zuiru tu midang an nei bok ani pasal thate malampana an kalmek lai chuan si hawa chu an muta an hau ta si hau chuan nangni le si en fengte inin bi na kha kalo hre ruwa tisen la turin in kalti kalo hria karon zui ta chuani atia pasal thate chuan kan bula ron kalve chu a hlom lu tukani ki le wadro an lautia an zinga pakhat chuan ama chawa si hawa akir le chu a hlom tholom tin alo soya ti chuan an bula chuan omve turin an tita a ti chuan malam panin an kal ta zela an ma a sakol ruang lo le reng mai te chu an muta a hengram sakol dang te po hian suani sakol ruang ngai venin heta hian an lo kala anin sual pha an thi pha ta ani ti te an thre chuak ta tim khur takin malam panin an kal ta zela an ma chuan sakol pani dang lo mu hi lai chu an muwa an thi to emo an ti zoka ma serang takin sakol pani chu an ron ding chuaka an ron zui ta ma se thing tum lei an zo mek lai chuan si hawa chu ading ta a technique power thar mang chuan thing lei chu a phin dar ta veka chumi awang chuan thing tum lei ron zo ve mek sakol pani te chu kor thuk tak lama chuan an tlathata ani si hawa po atla thui man teu khop mai ma se ko panga chuan ain ham tang man ani pasal tha te chuan ko pang le lama in ham tang si hawa chu wa mu in engtin nge kan lak chho thayang ti in anin ngai tua si hawa chuan blue eagle kha wa ko mai tura ti in thian tatak an ni to thu te asoya ti chuan blue eagle ko tur chuan an kal ta si hawa chu ko pang atanga lon chuakin pasal tha te lokir hun chu angak ta sakol pani tlathlata te kha anon kir vele chia bok ani chu si hawan amu chuan atlan cheta chu ti atlan siat nalama chuan suani sakai bak nei ruang omna lai chu alo thleng der mai hi alo nia chuta chuan gorilla zong palian hi alo kala si hawa ron sui tu sakol pani te chu aron that ta ngala suani sakai bak nei lampanin akalta chuti lai vek chuan bulbis aron lang velea alien thathel thel khop mai bulbis po suani lion beast lampanin akal vele ta gorilla beast nen chuan anin be pha ta nge ani mase bulbis chu achak hlea chuti lai tak chuan blue eagle chu aron kal ta si hawa chu aron la chuaka chuti lai tak chuan suani lion chuan achak na zong som khomin aron ding chuaka akiang naya omte hual khungin magic power sil chak
tak mai aron siam ta abul naya om te chu tuma an tlan bo theilo nana ati ani chu amu chuan Blue Eagle chuan si hawa chu chutatang chuan rang taka hruai chua atum ta ma se an tlan chuak thei talawa Blue Eagle chuan suani lion power tur chu akai pha ta ti chuan lion beast chuan a power nei zong chu gorilla le bull beast te thanan chuan mang ta ti chuan suani lion beast po a thi zui ve ta bok ani silpo chu a che zui ve ta boka ti chuan Blue Eagle le si haw ti chuan suani lion beast ruang kengin stone village lam chu an pan ta ankal thui man lo tia chuan Blue Eagle chu suani lion tur akai wangkhan chawin leilama atla thata ani lei a hlen nu lok chuan Blue Eagle chuan thalmu adong ta nghal bok ani episode dot le kan lo ngai changle theu don nia